anin nei na yang le jinian te po chuan register felin an certificate po jiniang zok chuan kol vekin kar khat vel azin tur thu a shil ngala a in lama a in son tur thu le a card te pe in password po ama birthday ani thu a shil le zela yang chuan an cheng dun don te a sha chuan a she me le a ma se jingyang ero in om shan tum na anei ho law chulai tak chuan a pi in ron bia in a blind day tur a rahman sak thu le kal turin a ron ti le ngala jingyan chuan nupui nei to thu lo shil mukin a da zui ngal dai yang chuan midang sha tir lo kan ti kha a lo ti ngal zata a chung te chu midang an ni lo thu lo shil zui ve ngal mai yang po angoi zui ve maya driver nen chuan a in lampan turin an kal zui tabok ani ro na wangin mun danga azin ngal don thunga jingya na ina thlen chuan alo lian hle maya ana thokte la chu an lo felin an lo duat em mai box si a driver chuan ana thok a shwa chin tur thu le an nula zok chuan in lama ani in en ko ve don thung thu te chu lo shilin a room tur lama an shwaya room chu azawin a apartment lo chin ang tiat loi ani ba ka a chung chang kang tak te chuan a midan ti tlain nalati em a ma se helai mun na a om chan chu naute wang che ani ti in ama chu helama atani lawa riru pelo turin a in shil ve mol mol bok atu ka chuan office lama a thopui te nen chuan lunch ei ho donin a lunch box awang chuan a chan te chu an meng ko ka chu tiang chu thil man to lu tu ka ni ti le CEO Mr. Chi a man chin angani thu chu an lo she chang mai si a makan ti hle mingju jingya na secretary po khan ron mu ve in rang takarun panin arun endi khera yang chu alo zam ru hle online na acha mai mai ni thu le alem mai mai ni thu lo shilin alo in soi khal thwaya mingju la chuan da thlak pa hian alem le atak thlar sang tur a shilin chulawa ahmalam hun ti boya du lo ni chuan film khur le turin a shil le khera an ka san thei ta sham yang ero in aman chuak ma yang ti a hlo na wang chuan a kal san nu in thok chu alangam ve che a ma se mingju owa warning ruk na om kha a hei bik lawa na thoban chuan magdeu mayin jingyan chuan pona motor chunga alo ngak ring to a lu tur a shilin rangdeuin yang po mi mu hlau tak chuan a lut ngal an tlan chuak tur cha chu mengju te chuan ron mu manin jingyanin mei chedanga phurvel chuan amitala in a thin rim hle a ngai zonga na yemni ti in a chanu zok po chu a ril ru lo boi mel hle mengju chuan tungye ni lo chui chuak turin lung oi lo tak chuan a shil ngal yang pon engtik nge ron le te te jing yang chu zo tin pakhat po in ala rei vak lo thu chu alo shil ve maya zungbun bom chu ron pe in a ho konga aron le thu le anin nei zungbun ta na ati ve thu shilin adu chuan abune mo abun lo thei thu a shila ma se arin lo dewin yang chuan phur taka hongin abun ta ngala nalati in ahlim ve le a chumi lo muru khyau tu jing yang po chu alo noi ve suk mai zana po chuan room khata jingyan chuan ompui nge yatuma yang ero in miss wang chu room dang ngai to tir tumin jingyan chuan lo dang ve tla thunga anin rem na a mut shanti lam anja lo thu shilin yang la in room khata omdun po anja bik lo thu chu alo soi zata anin hnial nuwa jingyan chuan ne na changle zokin yang taksa chu ata ni le tange nge atu ka yang office kal chu ani hliap ken chuan mingju mi chu ala le ngal chata customer sa ni wang chuan jingyan ta ani ti achang em mai si a yang chuan ba nuain a chhara ni thule a mani lama a ho tu ro a sur ta ka wanga a mu fuwa a man tak ngo thu chu a shila mingju chuan chu sak makin a swang to na khovela cheng lo tur le a din hun she tur a shilve ngatin a kal san ngal da ya yang po chuan en let vung in khatyanga mingju in jingyan bungro a she cha cha don ani chuan man pui to lo a that bera ring ta hiala anin card chu mi te sha ta hlau ve hle bok jingyan ne na ni hliap chu a han da thlapa jingyan la chuan osam deuh hian ati bo thu chu alo soi ve maya arin hlel na mi ta chang an chuak thei ta sham chumi nuwa
a phur nu mingju ina zo chuan atana poimo lo thu le nadang a tho to alo zo ta da ya mingju chwa nu chuan a lakalom thu soi a bat thu yang chu a thon zui zat yang te an ban don chuan shenian kharun kalin sanga tui takan siam na dora sha thu soin thil ei chwa puya yang chu arun soma yang chuan lo nar ma se shenian nan an company hnuaia project a thok don ti a shil nu chuan pe hel reng thei ani don lo ti sha in apom tange nge a restaurant nuam taka ei dunin shenian chuan anu boral na ba ka a chong kam man te awang chuan ain thiam lo thu te chu asoya asoi tumpu ani lo thu te chu asoi nual mai yang chuan that takin engma poi om hlei nem alo ti ve mai ma se kum tam tak chung a zon thu le a thin lung nei tu ber ala ni reng thu te shilin shenian chuan ala thla thei lo ti chu alang reng mai bok si chu ti lai tak chuan jinian le mingju te ba ka yangi doctor te kharun kalin mingju le shenian te chu una wan lo ni renga shenian bula mingju chudral deuh tho in yang bula jingyan chuan chut munarem ve chata shenian le lama doctor po chu a thu ve bok mingju chuan engtin nge ani shati rin hlel mel takin a zot ngala jingyan nen a rin hlel dewa wang khan yang hi angai na thei thlot lawani a student ni chin thu shenian chuan lo soin doctor chuan a patient ni thu chu alo soi ve boka chuta jingyan po chuan yang mil kher pa in anui luya yang hlawthong taka omlai chuan an hmu lo lama akut vavon lui sakin atna thokani thu in alo soi ve ta hlau thunga yang po a tho hwai mai mingju ero ala du tok mai lo yang chu mi byang byak thiam tak ani yang mo ti in shat lo po nei hleinem ati suya sangaman na farm siam lo lo chi te ti ya ti elvelin angai om thiam hle a shenian chuan alo khap ngal vat bok mingju po chuan apoi hleinem ti in jingyan nen anin dai tur thu le jingyan chu vakwa tho mai atuma jingyan chuan lo nam perlopin dai ta ni lo thu chu alo soi muka mingju po a thin rim ve hle anin hnial deuh na lama chuan jingyan chuan a kham ve to ngangan yang nupui anei to thu chu asoi ta muka mingju chuan oi du lawin nei ni se ama boy pui vek ani anga a secretary ani angin ti in tunge meichha chu azot sak saka jingyan chuan a shat ve kherangai lo thu shilin anupui po in mi shat du lo thu chu asoya le lama yang chu thin phu dep de pa lo omin engwanga soi kher nge ani ti chu lo zo ru a mingju nen anin kar chu a boy pha hlau lawem ni ti in ngai zong tura alo ngai ve boka thin ur takin glass chu de tlake chwa yin mingju chu a chhuak zuya a una pa chuan jingyan hna a rel ruput mang poi shevek ani lom ni ti in alom lo hle a farnu chu zui ve ngal an pathum chawan ni nu chuan yang in thiar fi hlim ve ngal mai tum chu jingyan le doctor te chuan an phal ta tlat lo doctor chuan keima ni na kan thla homa yang che ti in jingyan ai ma ma chuan a chel ve tlata yang po a chu ve le tange nge doctor bok chuan a taksalam chu soi pui le in engtia omzel nge atum ti te azota naute pa in apom to thu le a shin don thu a shil ta ka chuan doctor po a thawaya an check up le huna naute pa churon shrai ve tur a shilin ama chia a ma chhon tir thin chu alo ngei ve hle a yang te chu an lo in mel ral ringota a bwa chin thu alo phat sakin doctor chuan naute pa ang mi panep mani mo phur na po shil chop ngai le anom na chaw ngai sak ram sa u or ti in athla chu a rel ta zeka abula chu ve reng chu ani ti renga sheder si lo jingyan po atum bur to maya inan thlen nu po chuan ala tum renga yang po chu bedu lowin thil dang ngot an khoi vela yang po anuya zaru hle akut pe mu chuan rang takin be nei ta bel saka jingyan chu ala tum bur nangin yang chuan a doctor chu me fel le chong du ve takanya a ril ro swal lo ti in sha thiam sham turin alo nge na jingyan chuan lung oi lo takin engti ka changin nge midang alo ngai tu ti zo tin a shimin professor senanen po anin kara engi omchia azot le a
yang chuan nui tetin anin kara engma omlo thu le ama in an chen omma a omdan te chumi nuwa azirna hmuna azir tir tu ni thu te angai sak chin ti bak anin kara engma omlo thu chu asoya jingyan chuan amma a hoviawani po in aramri pela chelo turin a shil non le ngat yang ve thung chuan no pangchia angmaya jingyan omvel chu alom ru hle a hwat lo thu shil zui sakin mi pachatak pasalemo an ho tupa angpo in ani thu fak zawin jingyanin chu thu a sha chuan makati le lombok si chu alai ve lek leka yang aron nai tak ro ka phei chuan yang lai lutuk chuan a strawberry chu ein ala hak zui atui zia soi tur shelo dewa a soi te chuan dwa takin an label le tur thu in lo chang boka hun nuam takan man don lai chuan jingyan phone chu aron rile ta hlau rang takin yang po an bedroom lama ain sa seng ngala pichi e jingyan na pi lo ni in mingju in nu pwe nei ti a soi ti vel chu alo zo chianga jingyan chuan nin mel takin a ma po in a shil chan vek to kha alo ti muka ada zui dai yang bedroom lama lut po alung phurang lutuk chu adom wangwanga jingyan laka feelings nei lo sham tura in vengin naute wang chowa contract mang liao liawa in nei an ni ti in a in shil non mol mol boka chuta a thom no khaina a thom no thar vek lo oma mu chuan ameng kok jingyan po lo lut ve cha in chung thil omzia chu alo zota a lei masak hawa du si lawa a thar alo le sak alo ni yang chuan chu tiang ngai kher lo ti in a thom no pa ngai a hak thei reng thu chu alo shela jingyan la in a du lo chuan a tu ka an pai vek tur thu chu alo soi moka a nya le ma in khuma chuan amu zui dai bok an mut nu chuan yang in light off mai atum chu jingyan chuan alo dang vata chuta nai taka in melin a thom no pek chu hangei tura shilin ani lawani chuan shengshi ya a thok zel thengem a sha lo thu chuan anor lui le khera yang tan po nyal se na ni tabik law atoka ama che yang chuan breakfast ayin miss wang ne na chuan jinyang hian thim a hlawem ni ti chu azot ta phonga achan po nirewak lo chawla omdun ma se zana light thim veka om adungai lo miawa miss wang po chuan rei po le cheng dun si lawa a shemoi chu makalo ti veli a chung te ho chuan tu man an notice ngai lo thu te soin ani po in a mu chin wang che a sha alo ni ve achana zo po chuan soi tur a shebik law office lama yang a thlen chuan a chan te chuan news ti in an lo phul le hluta an CEO chuan nu pui nei thu an lo soi lui lui lo ni mingju ani box si lo chu makan ti hlomin tunge ti an sha chak hlom hle mingju aya a thlan ani chuan zirna lam le hausak na lama po mithil ti thei tak fanu ani an ringa mase a chanu pakhate ro chuan sumdo na in kung kaina atan chau ani nei lo ring ve thunga meichha chu akum upalam le mel chetak ani an ring ti in an soi sel zuya yang chu alo nui lui vel mai mai to chumi nu loka a phone chu ron ri in jingya na lo ni mi shat lau dewa omlain mi swangin atifin siam sakalo ken lau thule abula ron la lok turina shila she dewin alo ove mai bok ada sia chu a chan te chuan an lo mel rala awan lo sheve man chu ni in an sha chan tak angan ti hle tunge ti phur taka zotin an cha nu chuan belpa anei nge yang ti in lo phur ve ma yang chuan bandeu hian an pateya ani thule a omna achanga ei tur lo ken sak thu shilin alam lok tur thu chu asoya a pateya ati ta ka chuan a chan te po in kal tur a shil thwain yang po akal ngal mi omlo na deu in chung zo lama chuan in pe in yang chu kal le ngal moi atuma jinian chuan lo dang le tlat pekin man mo viawa ngai lo ti in thlahel ti sha tak hian a fop zui le sha ma yang chuan mi mo hlau bok nen a chang cheu mai chutia an lo omdon lai tak chuan shenian te u nau chu an ron kal ve ta maya rang lu tu ka yang chuan jingyan chu in chung lama chuan potlu tin dar thlang cha tak chana chang chuan pon lama omte chu an mu thei veka ma se pon lama mi te ero in an ron mu thei ve lem law mingju chuan tunge
jingya nan anupui anga asoi chu shat ngei tumin achula ni pho chuan alaka ti she engma anei lo ti asoya chenian chuan nupui nei to chuan bansan ve to turin lo shilma se ama narnan le inven nan nupui nei angin a mai mai ti in ala oi thei chuang lawa in chung lama mi te po in an chong chu lo shevekin ngatan ma jingyan chuan angai lem lo yang kwa le chal atum na lama chuan thoman nei pala shen unaw te po lo hoi phok sha in khata khan tunge mingju chuan por takarun ti ngalin an thu soi lo ngai thlave ve kan ti asha chuan alom lo hle a chuta abei sei lo takin jingyan arun chhuak tamai makti takin lo mela jingyan chuan an ma a to thu shilin mingju chuan ama lo thlem tu nu chu a ve emni ti in ron chwatir ve ngal turin ashila a por le jingyan po chuan aning ve hle a ngoi mak tura shilin ama adu thu a shil chumpo khan a soi chang viawa ni lom ni tizui bokin yan ne na chuan a unaw nu chu thunun tura shilin ani lawani chuan professional lo lutuk secretary amamo lo thu chu a shil tamuka shenian po in boina lian zo ka chwalo nan a unaw nu chu a kalpui zuya ma se thuyan kalma chuan yang phone chu aron ritatlat Shenyan chu arun hoilet vungvunga a chan po yangin hetyang phone rington ang chia amang thin ti le adu zia po alo she to a rang taka yang po in met to pin Shenyan po ngai thawak lawin akal son ve ngal yang po an office lama alet nu chuan a thil ken chu ein a chan te bokin an lo mu chuan an meng le ko ka strawberry man to lutuk ramdanga changa lak lungat mu mai thei lo kha ani miawa yang po chuan lam siam reng ngai ta chu boi thla ka ti ve hle a eng tin ni mu ain phamar le thei sha ma chu tiang man zan sat ani ti a sha chuan ma ka ti ve hle bok jingyan chuan naute wang chau bakin a le sakaring lo bok chuminiya meeting an nei chuan mingju le a chanu te chuan jinyan le yang de thom no brand le an brush in ang cha te chu an lo mule kyawa mingju chanu chuan couple thil ani mai lo mo ti in anupui thu ruk chu ani theyangem ati suya mingju chuan ani ang mire theilu tuk chu jingyan chuan adu ring lo ma se a chanu bokin tiffin box ni hlap le thil dang po thil thleng pal ni tur chuan amak ve deuh lo mo ti zui chawin mingju in angai twa chan chuan engi mutak chu ani thei ti a sha thiama alo ni ani nga chuan mai chu atum ho lawa lunchbox an sem chuan yan ta tur chu petel du lawin azo to thu an soi ta dai le ngala yang chanu chuan ata chu eidun mayang ti in anin kara an eitur chu ada a jingya nan yang ber kherin achang lo ti a sha chuan ron kal na in a file ken chu do kana a pai thla chhuaya a thin rim hle na thok te eitur po in ngai to kim thei lawa mo ti in mingju chuan midang boi pui ni thu le an lo sha swal dewani thu chu alo soya jingyan chuan a thleng le ni chuan aban to tur thu a shil ta mi a room chhunga ho po an re chiap mai chuta ata tur chula in yang chu awa pe zuya yang chuan nuam lo ti det ling zok meeting zo te chuan an thopui dang te chuan anupui thu ruk chu ani thei mai angem ti in nunglama an soile ta sep boka chu chuan a omati nuam lo hle a mase a chanu chuan ron hnemin hetiang te chu office a thil thleng fawani thu le ama po in coffee siam tir hlek po in nasa taka an soi cham to thu chu asoya yang tuilum la tura akal chu mingju chanu khan ron sului de unokin ngi om tak hian ala an khum ti zok zuya yang po in chan ena po en lawa mase apum chu nom lawa ti hle a chutna lama alet nu po chuan a in to na si lawa ti in apum domin doctor pan mai tur ni angem o ti in aril ru chu aboi hle a adokana chuan a bok noka Shenyan ron lang ve no lin yang lo bok reng chu na anayem ni ti arun zo ta yang chu alo in la sangwat Shenyan chuan lung oi lo tak hian in chunga mi kha ama ti ro ti in a zo ta phong mai
Khala adu zale ring to na mang tu rashil tu kha animyawa yang po in phatmardan tur shalo hle shenwan chuan jingyan sumi cha ani lo thule abula chuan ahlim tak tak ngai chuang lawang ti in mingju po in kumsom chuang adu to a ma se shom tak bakin siam lo ti in jingyan chu chatak in a pu zuya yang chuan mingju nen anin an lo thu lo shilve makin jingyan soichha dana wang chuan alom lo hle boka shenian la chuan ama la duringa ngain a thin lung chu la nei saka a in ngai tlata an boy na po kha angai dam theidan tur soiro ti in a zota ati vek tur thu shilin yang chu nei le ta tum hle ma se yang ero in ani laka chuan ril rudang engma apu to lo thu alo shilve maka hetianga zel don ani chuan zirtir tu le zirlai angpo in anin en thei to lawang ti shilin jingyan po an hnung lama soichhiat vel chu ban san tur a shilin a tho san zuya shenian chuan ron chel din le sha matum lai chuan a kut chu jingyan ron lang thut chuan a ron man ve chat thunga a hmer na hle bawk